Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Mathaia bung hnih chang 13 atangin, An hawn hnuin ngai teh Lalpa vantirhkoh Joseph-a'n a mangah a hmu a, Tho la, naute leh a nu hruai la, Aikupta ramah kal bo rawh. Ka hrilh leh hma chu zawng chutah chuan awm reng ang che. Tih boral tumin Herodan naute hi a zawng dawn a ni, a lo ti a. Tichuan a tho va, naute leh a nu chu hruai a, a zan a zanin Aigupta ramah an kal ta a. Heroda thih hma chu chutah chuan an awm ta a. Efesi bungruk chang sawm atangin lo ngaithla leh ang. A tawp berah chuan Lalpa leh a chakna atang chuan thil tih theihna la thin rawh u. Diabol a thlemna indan theih nan Pathian ralthuam kimin inthuam rawh u. Mihring ral do kan ni lo ve, lalna te leh thuneihna te, he khawvel thim chunga roreltu te leh van hmuna thlarau sual awm te kan do a nih zawk hi. Chuvangin Pathian ral thuam kim chuan inthuam ula, ni tha lo a thlen hunah hmelma in dang tlat thei anga in dan zawhah pawh in ding reng thei ang. Tichuan nghet taka dingin, Thu taka inkawng hrengin dikna chu awm phaw ah harh u. Remna chanchin tha puang tura inpeih rengna chu pheikhawkah bun ula. Misualpa thal alh thei te chu intih mih zel theih nan rinna hi phaw ah hmang rawh u. Chhandamna chu lukhumah hmang ula, thlarau khandaih Pathian thu chu pai rawh u. Tawngtai fo ula, Pathian chu in mamawh piang dil ula, thlarau hruai ang zelin eng hunah pawh tawngtai rawh u. Pathianin a thu mal min sawmsak rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian, hei Kohhran chhungkuaah te, khawtlangah te, lungngaih dar ri te hre lovin Christmas program kan lo duan te chu a tir atangin zanin a tawp zan thlengin tluang takin min hruai thleng a, i mi hruaina zawng zawngah lawmthu kan sawi e. Kan hnena nausen lo puai ang hi Rawt duhtu tam tak zingah kan khawsa leh dawn a, chung lakah chuan he nausen hi kan ven him theihna turin i thlarau thianghlim ralthuam famkimin min thuam la, a tulna hmun apiangah i ralthuam te chu hman dan te kan thiam a, kan hman chhuah theihna turin min zirtir la, chakna min pe la. Chutiang chu lo nih theihna turin kan thungaihthlak te pawh i thlarauin mitin hnenah thu sawi la min hriatfiah tir ang che. Kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Hei tiak zan kan lo thleng ta der mai a, sawi duh ka ngah khawp mai leh nghal a. Thei chin chin kha han sawi phawt mai ang a, a hmasain Bible study han nei phawt ila. Hei Mathaia ziakah hian Bethlehema Lal Isua a pian zawh khan an haw leh a. An haw hnu chuan zanah Mosefan, ah, Josefan mumang a nei a, a zan a zanin Aigupta ramah an tlan bopui a, a ti nghal mai a. Chanchin tha buli te hi kan enkawp zel a ngai a, pakhat ziak loh a dangin an lo ziak a tichuan an inpui tawn a ni. Luka ziak lam kan thlir chuan Aikupta khan an kal nghal chuk chuk lem lo niin a lang. Niriat nia a serh an tan phawt a. Tichuan, Mosia danah Leviticus-ah khan kan hmu a, Nuin hmeichhia fa a hrin chuan mipa, mipa, mipa fa a hrin let kha thiang lo va, mipa fa a hrin chuan ni 40 a thiang lo a ni. Chumi hun a lo thlen chuan an inthian thin a. Tichuan, Mari pawh hi an chhungkuain Jerusalem-ah. inthian turin an han kal a ni tih kan hria a ni. Chuti a nih chuan thla hnih dawn lai chu an tlanchhiat hma khan hun an la hmang a, an che an tlanchhe nghal mai lem lo va. Mosefa pawh ah Josefa pawh hian mumang a nei nghal mai lem lo va. Heroda pawh hian nausen rawt chungchang order kha chawpchilh tak chuan a chhuah lem lo pawh a ni maithei. Nausen Aigupta rama tlanbopui chungchang hi Mathai chauh hian min hrilh a ni. Tichuan, Josefa mumang neihna hmun hi Nazareth ni turah te han ngai ila, mumang a neih zan la la ah an tlan che nghal ta a ni. Aigupta ram hi hmasang ata Juda ho an ral tlan thinna an inhumhimna a ni fo va. Heti hun lai hian Rom awpna hnuaiah an awm a, kawngpui te pawh a tha tawh a, a ral muang a ni. Aigupta rama khawpui lian tak mai pakhat Alexandria an tih phei chu Juda ho khawpui tih ngam a ni a, mihring hmun thuma thena hmun khat hi chu Juda an tling a ni. Tunlai hian Egypt sorkar Tourism Ministry ina an tarlan danah chuan hemi Flight to Egypt an ti a, Aigupta rama Lal Isua tlanbopuinah hian hmun 26 an tlawh an ti a, an chhinchhiah vek a ni chu chu Marin Isua a bualna, a thawmhnaw sukna tih zawng zawng. Chu chu sum lak luh nan tunah khuan an hmang viau mai a, hmun thianghlimah an hmang a, biakinn te an sa a tiang chuan hmun 26 ngawt mai kha an kal leh kan kal lam leh an haw lama an tlawh ni angin an Tourism Ministry khuanin a chhinchhiah a ni. Tin, Heroda hi an sawi leh a, Lilt leh Taila, Herod Dynasty an tih, Heroda thlah kal zela hi a hmu chhuaktu an lal hmasa ber chu Herod Antipas a ni a, Juda sakhua ah a inlet nghe nghe a ni, Juda te tih lawm tumin a fapa chu Herod Ropuia an ti a, nausen rawttu hi a ni a. Temple te leh thil tam tak building ropui tak tak a sa hmuh theihin an la awm vek a ni, a tam ber chu. Tin, mi nun rawng tak a ni a, a nupui te a fate pawh a that nual a ni, nausen rawttu hi a ni. Rapthlak takin a lo thi ta a. A thih hnu chuan a lalram kha hmun thumah then a ni a, Herod Archelaus an tih chu Judai ram leh Samaria leh Udumai ram a awp a, Jerusalem kha khawpui a la ni zui a. A nun rawng em em mai a, Juda hruaitu mi 3000 a that nghe nghe a, chu chu Rom lal ber Augustus khan a thiat khan a lalna chu tihtawp sak a. Tichuan, Juda ram kha chu lal hnuaiah dah tawh lovin Governor kutah, Pilata te ho kutah khan a awm ta a ni. A dang leh chu Herod Antipas an tia, hei Galili ram ah lal ve thung a, Johana lutantu kha a nia, Lal Isua'n sihal a tia kha a ni a, amaherawh chu a nun rawng ve vak lo. Lal Isua an rawn kirpui leh pawh khan Archelaus-a kha Jerusalem lamah khan a lal avangin a rawng a, a pa ang bawk a nih avangin an kal ngam lo a, Galilee-ah Herod Antipas-a lalna ramah hian an rawn chho a ni tih kha Bible-in min hrilh a ni. Tin, Philip-a awm leh a, hei hi Jordan kam vel awptu a ni a. Herod Dynasty an tihah hian a lal nunung ber chu Herod Agrippas an tih kha a ni a, Agrippa, Lal Agrippa tia tirhkohte thil tia kan hmuh Paula'n a thiam thu a sawina pa kha a ni. Awle, kha kha a Bible chanchinah chuan duh tawk ila. Hei, thupui duan sa a ni a, kan thupui hmun thumah then a ni a. Pakhat, pa pakhat thusawi tur chu an hawi vang vang a, zaina ka sermon tur ka thlak leh dawn. Ka sawi chhan pa inkhawm lo a ti an tia. Thupui awm sa kha chu kha tia thlak ve mai mai theih kha a ni lo va, thupui anga sawi te hi kan tum hram hram a ngai a. Tin, Pathian thu hi uar lutuk tur pawh a ni lo a, rin thua sawi belh vak chi pawh a ni lo va. Pa pakhat pawhin Lal Isua pian thu a sawi a, mifingte chu mei al leh chhum dingin a rawn hruai zel a, an tia. An chairman khan bawng in te kha in ti kang reu reu a nge lo ti an tia. Hei, kan nu ho te pawh hi thil an hre sual thei a, mahni pawh an thian nu Pi Thantluangi cancer an zuk kan a. Pi Thantluangi chu eng natna nge maw, eng natna in nge maw nat le an lo ti a, a khai rawih te ni awm e an ti a. An hming chu sawi lo ilangin. Awle, Zainah hian kum 108 kal ta thil thleng pakhat inhriat hnu a ni maithei, Christmas truce an tia, chu chu kan sawi hmasa phawt duh a. Indopui pakhat lai khan a ni a, 1914 July ni 28 ah Indopui pakhatna lo chhuak a, kum li a awh a ni. Tichuan, hei kum 108 a rei a ni tawh a ni. Mahse, thawnthu chul thei lo a nia, Christmas a lo thlen apiang hian sawi a hlawh thin a. Chu Indopuiah chuan British leh German sipai ten Paris khawpui lak tumin hmun hrang hrangah an inbei a. An inbeihna zinga pakhat chu Belgium rama Ypres-ah a ni a. Kum 1914 Christmas urlawk zan, Christmas Eve, tlai a lo thlen khan German te chuanin silai an rawn hmet puak ta tlat lo mai ni. Tichuan silai ri a lo reh a, nakinah chuan an trench khur atang khan an rawn zuang chhuak a, an trench khur lei vungah te khan mawmbati an rawn chhi ta a, thingzarah te an rawn chhi ta chiam mai a. Tichuanin Christmas tree te an rawn siam a, banner lianpui mai an siam a, British sipai ho hmuh theih tur khan an va tar a, chu banner ah chuan sap tawng kha thiam vak hek lo, an sap tawng thiam tawk khan You no fight, we no fight tih hi an ziak a ni. Min bei lo ula kan bei bik lo ang chu an tihna a ni awm e. Chumi hnuah chuan zan thiang reh lai takin tih kha German tawngin an rawn sa ta a, an tawng chuan Stille Nacht tih a nia. German sipaite kha an rawn sa ta thup thup mai ni. A tirah chuan British sipaite chuanin inbupna ni an hlau va, fimkhur takin an lo thling thla a. Mahse silai an hmet puak bik tawh lo va. Thlarau Thianghlimin an thinlungah hna a thawk aniang, anni pawh an trench khur atanga lo zuang chhuakin a mawmbati te an rawn chhi ve a, tichuan anmahni tawngin zan thiang reh lai takin tih hla bawk Silent Night, Holy Night tih kha an rawn sa ve ta a. An inkarah chuan tuma ram ni lo No Man's Land iat 30 vela zau hi a awm a. An insum zo tawh lo an rawn zuang chhuak ta a. A hma lawka inkah hlum tuma inveh inveh te kha Christmas chibai an inbuk a, an inpawm a. Thil pek an inpe a. Present inpek tur teh chiam kha indona hmunah chuan a awm lo va, whisky te, cigarette te, lukhum te, jam te, chocolate te, kawr kilh te an inthleng ve a ni. Tichuan urlawk zan hi hlim takin an hmang ho a ni. A tuk Christmas ni a lo thlen pawhin inkahzai an rel lo. No Man's Land-ah bawk khan an rawn kal khawm leh ta a, tah chuan an sangha ṭin ruak kha football an hmang a an inkhel a. British sipai pakhat khan ball tak tak a lo nei ru reng mai a va phawrh a, an inkhel tak tak ta a, German lampang kha ṭhi ṭuin an chak a ni. Helai thil thleng zawng zawng hi British sipai khami zana tel ve tunge nia hming kha umm. Frederick Heath-a an tia, chu chuan a lo record vek a, he pa hnen atanga an hriat hi a ni a. Hei hi an indona Western Front an tih lampang ami a nia, tah chuan helaiah kher lo pawh hian khami Christmas Truce an tih official pawh ni lova anmahni thua chawp leh chila inkah hai an siam rik ngawt mai a kha hmun dangah pawh a thleng a. Tichuan, ni 26 ni vawiin ang a lo her chhuak leh a, chumi niah pawh chuan inkah zai an la rel hlei thei lo va, an thiante thi ruang phum lova awm neih nuaih kha thlan an lai ho va, phumna niah an hmang a ni. Hemi na entir chu Krismas hian rimna a keng a ni. He nausen tlanbopui a tul tih hi kan thupui a ni a, tu lakah nge eng lakah nge kan tlanpui ang kan tih chuan inrem lohna lakah kan tlanbopui a ngai a, inrem lohna lakah kan humhim a ngai a ni. Rawnbung 12 chang 18 ah chuan a theih phawt chuan nangmahni lam tal mi zawng zawng nen inremin lo awm rawh u tih kan hmu a. Thufing bung 60 chang sarihah chuan mi a awm danin Lalpa tih lawm chuan a hmelma nen lam inremin a awm thin tih hi kan hmu a. Chu chu kum 108 kal tawhah Indo sipaite hnenah a takin an lo hmang tawh a, an lo chang tawh a ni. Zainah hian muang leiah kan cheng a, hlim takin kan awm a. He nausen lo piang hi tha taka kan enkawl puitlin theihna tur chuan inremna nen nau kan awm a ngai a ni. He Krismas hian kan rem ngai loh te min rem tir sela, kan ngei deuh te ngei loh nan te hmang ila. Hei Chawlhmun Kohhran Committee hi Kan awm ve tir ata. Committee member te hi han in khak emaw han in tih thinrim deuh emaw hi vawi te khat mah kan la nei lo a. Kan inkawm ngei em em a, kan induhsak tawn em em a ni. Kohhran Committee hi min zir ro ka ti duh a ni. KTP in ni emaw, Kohhran hmeichhia in ni emaw, Pavalai in ni emaw, in in Committee puite rem ro u. Kan rawngbawlpuite ngei pawh kan rem theih loh chuan khawiah nge rawngbawltu kan nihna hi kan lantir tak ang. Chuvangin he Krismas hian nitina kan chenpuite leh e kan rawngbawlpuite inkarah remna min thlensak tu atan kan hman a pawimawh hle a ni. Ngaihdam ngai kan in ngaidam anga mi kan ngaihdam hian ngaihdamna hi damna a ni. A ngaidamtu kan dam a, kan ngaihdam te an dam bawk thin a ni. A dang leh chuan thlemna lakah he nausen hi kan tlanbopui a ngai a ni. Jakob-a lehkha thawnbung khat chang 13 ah chuan, Mitin mahni chakna mahni chakna hruai bo leh hipa an awm chuan thlemna an tawk a ni zawk e, a ti a ni. Thlemna hi a hran pain a awm lo, Setanan min thlem chu ti kha ti hi ti ti tur a ni lo. Pathianin mi a thlem ngai lo, Pathian mi chu mi thlem rual a ni lo tih te Jakob-a hian a sawi a. Thlemna ka tawk kan tih hian keimahni chakna a hruai bo leh hipa kan awm hian thlemna kan tawk a ni mai. Hla phuahtuin ka mithmuh leh benga ka hriat te hian sualah mi hruai thin a ti ang khan kan mithmuh leh kan benga kan hriat te hian sualah min hruai a min hip thin a, chu chu thlemna a ni mai, a hran pahin thlemna a awm hran lo. Chumi hneh chu kan tum tur a nia, thlemna hneh thintu nih hi a ropui khawp a, chu aia ropui lehzual chu thlem ngam lo nih hi a ni. Thlem ngam lo nih hi a ropui hle a ni. Tichuan, chu thlemna lakah chuan Lal Isua hi he nausen hi kan venhim a ngai a, engtin nge kan venhim ang kan tih chuan, Venhimna tur kawng Bible hian min kawhhmu a ni. Korinth thawnkhat bung sawm chang 13 ah chuan, Ani chuan in tuar theih tawk a liam chu thlemna in tawh a phal lo va. In tuar theihna turin thlemna rualin tlanchhuahna kawng a siam zawk ang, a ti a ni. Thlemna hau tak lutuk hneh theih loh hi kan chungah a thleng ngai reng reng lo. A hau tak em a ni tih tur a ni lo. Kan tuar theih tawk bak thlemna kan chungah Pathianin a thlen tir dawn lo. Thlemna rualin tlanchhuahna kawng min siamsak zel a ni. Chuvangin, Lal Isua'n tawngtai dan min zirtirnaah pawh sual tura thlemna chuan min hruai lut suh ang che, thlemna hmunah min hruai lut suh. Tin, thlemna hmunah kan lo kal a nih pawhin, kan lo awm a nih pawhin, chumi rual rual chuan tlanchhuahna kawng hawnsak zel kan ni a, tlu lo thei lo dinhmunah mihring kan awm ngai lo. Chu chu hriat a ngai. Thlarau Thianghlimin mi a ti lui ngai lo tih hi ka sawi duh bawk a ni. Ka chu ti lo thei lo hi kan ti thin a. Thlarau Thianghlim hian mi a ti lui ngai lo. Thil sual ti tur pawhin, thil tha ti tur pawhin Pathianin mi a ti lui ngai lo. Zalenna min pe a, chhia leh tha hriatna min pe a, duhthlan theihna min pe a ni. A fapa Lal Isua a rawn tirh meuh pawh hi ti luihna in lo ring turin min ti reng reng lo, min ti lui lo. Thlarau Thianghlim chuan kawng dikah min kawhhmuh a, min hruai a, min zirtir a, min sawm a, min pui a ni. Thlarau Thianghlim hi puitu a ni. Chuvang chuan kan duhthlanna leh zalenna kan hman dan ang zir zelin thlemna hi kan hnehin kan hneh lo thei a ni. Setana pawhin min ti lui ngai lo reng reng. A thlem chauh a ni. Chuvangin Setana lakah pawh Pathian lakah pawh thutlukna siamtu chu keimahni kan ni. Chu zalenna nen chuan Pathianin min siam a, kan duhthlanna hi min zahsak a ni. Hei tunlai chu zanah hian Lasi zawl tu an kawmna hi ka ngaithla thin a. An lo awm thluah mai Lasi zawl hi. Mahse an sawi reng rengin inneiah min sawm a, an ti zia a ni. Lasuzawl nupuia nei fate pawh nei tawh chu an bo daih zel a ni. A tawpah chuan kha khan chan a ni zel a ni. Min an thlem viau naah a Lal Isua hming te kan lam a, Pathian hla te kan han sak chuan min khawih tha ngam reng reng lo an ti a ni. Chuvang chuan heng a taka an kawmna phuah chawp pawh ni lo, a mihring la dam lai ngei an kawmna a ni hlawm a. Anmahni thuin an hnar a ni, ka duh lo an ti a ni tichuan. Khati an duh loh tawh hnu chuan an kalsan mai an rawn ti leh, an rawn ti lui tawh lo. Duhthlanna a nih chu duhthlanna. Chuvang chuan kan duhthlanna hi a pawimawh em em a ni. I. Pathian lama kan ṭan a ngai a, kan ṭawngṭai a ngai a, a ṭanpuina kan dil a ngai a. Thil kan dil reng reng hian ti tak tak leh tak tak lo a awm a ni. Kan hmuh leh hmuh loh hi a diltute dinhmun a innghat a ni. Hei a thil hi min dil ṭhin a, silpawlin te hi min dil a, pawisa min dil pawh ka tawng ṭeuh mai tun ṭumah hian. Ratu bial ka bial lai phei kha chuan thil min dil hian tam lutuk a, a lo kal apiang hian ver vek khua an inti vek mai a. Ver vek yma in heng hi ver vek khua an ni lo tih kha chhuah ringawt mai ni press release an siam a. Thil min rawn dil a, kan an hming pawh kan hriat loh, a hmuh pawh kan la hmuh ngai loh, eng mi nge an nih pawh kan hriat loh te lakah chuan thil pek mai a har khawp mai. Thenkhat chu silpawlin te min rawn dil a, pe ta ila hralh leh nghal mai tur, Zuman a hmang nghal mai tur hmel te hi an pu a. Mahni pawh pa pakhatin ka nupuia cancer a hospital ah haw puina tur ka duh a ti a. A hmel kan en khanin ka ring hlel a, a thla ka la a, ngawi thlalak hi khitah kan thawn chho phawk ang a kan hotute in chungchang kan zawt chiang ange. Ka la hre si lo che a, ka ti a, bathroom ah ka luhsan a, ka chhoh leh chuan lo bo daih tawh a ni. Finfiah kha ngam lo a ni. Chu chu a ni. Mihring pawh thil kan indilin dil miah lo, min duhsak ngawih ngawih tu, kei chu engmah pawh ka phut lo, a tan chuan engmah pawh ka duh ve lo ti te hlei hlei hi pek kan chak thin mihring pawhin. Pathian hnenah pawh thlemna hneh theihna te, a puihna te kan dil a. Keimahni lamah hian a hlawhtlinna tur chu a awm a ni. Thil dil tha peih lovin an hmu ngai lo. Chung inkhawm te kan han nei a, lal biakna kan han sawi rual a, biakinah te lal biakna kan han sawi rual a, sawi tha peih lo. Lal biakna fahran pawh sawi tha peih lo. An aw pawh hriat tur awm mang lo bula mite pawhin. A ni lo leh Amen pawh ti peih mang lo. Min thu an han sawi a, an han tawngtai a, a tawpah Amen kan lo pe a. Amen pawh pe tha peih mang lo. Khang dilna kha chu a hlawhtlin hi rinawm lo a ni. Tiro, kan thil dil dan a lap em mai. Sawi pawh sawi tha peih lo, chham pawh chham tha peih lo dilna kha Pathian in ngaithla lo ang. Kan ti tak tak lo alawm. Chuvangin ring deuh deuh hian i Amen tawh ang hei. Kan pastor ang hian kan ti ang e. Kan pastor an Amen hi chu pek duh hmel hi ka ti thin a. Khati hak khan kan ti tur a ni. Mi an han tawngtai a, inrinni zanah te kan han tawngtai rual a, a nunung ber tawp rualin kan han Amen a. Amen fahran pawh kan pekpui tha lo a ni. Khatiang khan hlawhtlinna hlat lutuk. Chuvang chuan engkim mai hian taimak tih tak tak hi a ngai vek a ni tih hi kan hriat a ngai a. Kan ram ti hmelhemtu ber chu zu leh drugs kan ti thei awm e. Corruption te chu dah tha ta ila. Heng ti tur hian tuman min ti lui lo. Min phuar bet a tuman zu hi min tulh lo. Keimahni duhthlanna a ni. Pa pakhat pawhin zu nghei an tum ve a, Christmas bawr chho ah a zu khan chak lutuk thin a, a rui lai thlalak ten thlir leh ringawt thin a ni. Doctor in no khat pawh in leh chuan i thi ang a ti sia, no chan ve hlir in a in ta an ti. Keimahni duhthuin a ni tiro thlemna ah hian kan luh thin ni. Hei a ruihhlo ina a tih buaiah hian ka rilru tin em em thin chu a tawp a, sim lo thei lo an nih hnuah inchhirin an han sim ve a. Mahse an kal te lo chhe tawh a, an chuap te lo chhe tawh a, an sim hnuah khan an thi tho tho mai a. A han dam chhuak leh se chuanin a sual kawng zawh tawh lo tawp tur a ngaih te pawh hian ni ve ni. Mahse angin an taksa in a lo tuar tawh lova sim tawh chungin rilru thar pu tawh chung hian an taksa hian a lo phatsan tawh a, mual an liam tho tho thin. Hman deuh lawk pawh khan ka hmelhriat a ka ngainat em em mai hi. A thi a, ka han ral vang vang a, kum nga vel kan inzui ve tawh a, engmah ruihhlo hi a khawih miah lo tih pawh ka hria a, khawtlang hruaitu pawimawh pawh a ni a, engati nge ka ti a, a tlangval lai khan a lo ti nasa ve deuh a ni, pawi khawp mai an ti a ni. Chu hmana a zu in lutuk kha tlai khaw hnuah a tuar lo a ni. Khatiang khan i mi sim duh ngawih ngawih tawh pawh a tlai tawh hnuah awmze nei lo. Kan ramah hian kan tam lutuk. Thlanmualah kal ila thalai thlan a tam lutuk. Hmeithai kan tam sawt, fahrah kan tam sawt lutuk, nuthlawi kan ngah lutuk tawh. Chuvangin kan hmelma lian ber hi ruihtheih thil lakah hian he nausen hi kan humhim a ngai, kan tlanbopui a ngai. Hei hla pakhat han chhiar chhuah ka duh a, Leng leng lengin tih kha Pu Roliana Ralte phuah a nia. Hmanah chuanin kan run in sum tualah. Hrai duh leng nen nau ang kan nui za. A mi hrai leng dang reng ngai lovin Tuanna mual dang tur reng kan dawn lo. Chhungkua kan han din a, pasal ka neih hunah chuan, nupui ka neih hunah chuan kan tia Kristian chhungkaw tha tak mai te kan mitthla awm ve a ni. Kan han din a, khawvel sualna karah kan tum ang ni hauh lo mai in a naupang tha tak, tleirawl tha tak, tlangval fel tak, nula fel tak pawh kha drugs bawia luh tawh chuan Sual em em tawh mai a, tumah hmangaihna pawh an nei tawh lo. Chutiang reng chu ngaihtuah lovin, tuanna mual dang tur reng dawn lovin chhungkaw tam takin hun kan hmang a. Mahse min rawn luhchilh ta a ni. A luhchilh chhungkua hi kan tam lutuk. Tunah erawh khawvel par mawiin ka hrai duh leng chawn banah an kai. I chan tur reng ka dawn sei ngam lo, ka hrai duh lai lam ang lo let rawh. Ka hrai duh lai ka enchim loh te, khawiah chuan lai khum zal thin che maw? I chun leh zuar iang reng hmangaihtu van hnuai he lei chin an awm lo. Khawiah nge zan an riah thin pawh hre lovin nu leh pa tam tak kan awm thin a ni. Lungdam te zan mu chin a har, thinlai ruka ai ang i cham reng. Hring nun sual mawn kar min lo dan le i chun leh zua nau ang kan tap e. Heng hla te hi min an lo phuah ta a ni. A taka tawk tawhtu chhungkua tam tak kan awm a ni. Chu chuan i kan ramah hian ruihhlo hi awm ta lo se lang. Mizoram hi kan changkang tawh awm mang e aw ka ti a ni, a nuam awm mang aw ka ti thin. Rui chungin chhungkua enkawl thei a ni lo. Rui chungin politics khelh chi a ni lo. Kan ramah politics kan khel a, assembly te kan nei a, conference te kan nei a, kan rui huai huai mai. A hreawm hi ka ti. Ka theih tawk hian tih reh ka tum ve thin a nia. Pathian pawhin min pui nasa hle in ka hria. Rui chungin khawtlang rawng kan bawl lovang. Rui chungin kan ram kan ti dam lovang. Rui chungin chhungkua kan enkawl thei lovang. Hei Drug Free Mizoram Group an ding a, member 733 kan awm a, chu chuan thei tawk kan chhuah ve a ni. Mahnia kan thiannu America mi an rawn zin chho a, an chhungkuain hmantuk khan a lo leng a, a rawn vei em em mai a, thla tin dollar 10,000 Central yma hnenah hian ruihhlo do nan a pe tawp mai ni, thla tinin rawn thawn thin. A ropui khawp mai. Chuvang chuan ruihhlo lakah hian he nausen Lal Isuai kan hum hi mangai. Ruihlo laia tha em em kha ruiin ram huai kan chang a, ruihlo ilang kan tha ni mai tur si kha tiang chu a ni. A dawn leh kan sawi duh chu nausen humhim hi ti mak mawh a ni, thupek a ni lo, ti mak mawh a ni. Korinth thawnkhat bungkua chang 16 ah chuan Paulan chanchin tha hrilh hi ti mak maw a ni tih a sawi a ni. Hril lo thei ka ni lo, hril lo ila ka chunga pik dawn si a ti a ni. Hril lo ila Pathian hian min hrem dawn a tihna a ni hauh lo a nia. Chanchin tha hrilh kha ti lo seng a inthiam thei dawn lo, a awm a nuam dawn lo, a chung a pik dawn a tihna a ni. Chu chu Korinthon nih bunga sang 14 khan chiang leh zualin a rawn sawi fiah ta a, Krista hmangaihna chuan mi tir lui a ni tih a ni. Khawvel chhandam tura rawn in pe, hmun tlawm bera lo pianga mualpho thlak ber hmuna thi kha. Khami hmangaihna thuk zia kha min an hriat chian tawh chuan amah hum him, amah ven him kha ti mak maw an lo ngai thin a. Min nga tinge chanchin tha puan darh hi ti mak maw an ngaih a, martar te an lo huam kan tih chuan tuman an tuar lui tir lui hle nem. Pathian hmangaihna in a tir lui a ni. Hmangaihna hian min tir lui thin a ni. Chu chuan i hril lo ila ka chunga pik dawn a tih pawh kha Pathianin a hrem dawn tihna lam a ni lo. Amah khan nuam a ti dawn chuang lo a tihna a ni. Chu chu mihring takin tiang hian han sawi fiah ta ila, hmanah vawi khat ka sawi tawhin ka hria a. Rambuai laiin Champhaiah kan chho a, Buangtlang veng mawngah inchhe em em ah hian kan awm a. Khawkhat awm thei in ti ve thin kha thawmhnaw hak tlak pawh kan nei lo va, sa te kan hmeh phak lo va. Intermediate zirtirtu ah hian ka awm a chutih lai chuan chawlhnia thawhlawm tur duli, siki tih vel kha kan thawh thin tih duli ringawt hnaiah pawisa 50 ringawt tlang pawh kha ka huphurh thin a ni thawh tur hi. Kum khat chu heti reng reng a awm, mi neih phak loh phai chuan chung ram sawi nei ang, kan tram tur a ni tawh lo kan tia ka pa ho in hmun hniah kan va vat a, tha khawp mai a, kan lawm khawp mai a, ka u hian a riah chilh a, ah lo an haw mai rawh lehkha zirte ngaih kha naktuk ngaih lo fe leh mai dawn nia tia. Chawfak khamah ka pa hi a haw hmasa a ni. Tichuan, kei chu tlai ban hunah ka hawng ve ta a, ke hlirin KM li vel a nia. In ka han thlen chuan a lo thim tawh a. Ka pa reng reng kha a lo awm lo a ni inah khan. Engtizia nge ni ka tia, a ngaihna kha an hre ta lo. Chawfak kham a hawng tawh si. Thima pawh in la thleng lo kha, haw thleng daih tawh tur si kha, ruah hi sur bur bur mai a, tih ngaihna ka hre lo, ah ka zuk lam ange ka ti a, a che sual a nih ka ring a. Chaw hi ei phawt rawh tia ka nuh khan a chaw ei hman ka ni tawh lo. Ka tia tlang khat kha e ka fun a kal pahin ka bar mai ang ka tia ka hmanhmawh tawh khawp mai a. Chempui leh fei ka keng a, ruah sur karah kalkawng kan zawh thla a thim bur mai a, vangvat hi tam em em mai savawm kawngkan te tam a, kawngsir kan ina pe deuh lai piangah khan kan au thin a. A ei thei si lo. Ka u riahna kan lo hla zawk thlam chu ka zuk thleng ta rawih mai a. Chuan ka u nen tuna kan inpui nghaktu nen khian kan chho a, kan lo hnai zawk kha Thangte vava Sakhi Thangte kan kam avangin a en panga che sual aniang kan tia. Kan huan chhengchhe kham pang zawng zawng kha zan thimah khan kan hrut a, chuan kan hawng chho leh a, beidawngin in kan thleng a ni. A vangvat pawh kan thiar hman tawh lo. Kan bei hi dawng khawp mai in kan han thlen chuan a lo thu reng tawh mai a. Engtizia nge kan tia hmun hmeltha khua khan khawma ram a ni. Hmun hmun hmeltha khua chawhmeh lak tur a tam khawp mai a, ka la khawtlai lo mawle lo ti. Thinrim thlak ang reng khawp mai a. Ka pa khan ka van lawm e, fapa min chhan ngam ka nei hi ka lawm a ni a ti a. Ni pawh khan ti tha ka kan inti ve ta viau thung a. Khami tlai khami zanah khan Ka pa zawng tur khan tuman min tir lui lo. Tir luihna a ni lo tih mak bawk a ni. Ti lo thei kha kan ni lo. Ka pa a ni miau a. Krista hmangaihna chuan mi tir lui a ni tih awmzia chu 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 a ni. Chuvangin obligation a loh theih loh min tirtu kan chhungril a awm thin hi. Hei zawk hian min tir lui thin. Thlemna hmunah te a he nausen rawt duhtu bulah te kan khawsa leh dawn a. Chutah chuan Pathian ralthuam famkim nena theihtawp chua chu nausen ven him chu tih mak mawh a ni. Krismas awmzia hrechiang tak tak tute, Pathian hmangaihna man fuh tak tak tute tirh an ngai ngai lo. Amaherawh chu kan rawngbawlna level erawh chu a inang lo a ni. Thenkhat chu full time a thawk te an ni a, thenkhat chu ti mai a thawk te kan ni a. Kan dinhmun thevah hian kan phak tawk thevah Pathianin rawngbawlna atana dinhmun min pek leh min hunna theuh ah hian hetah hian rinawm tak a awm a, Pathian ralthuam hmang chunga he Krismas a nausen lo piang hi a him lamah tlanbo pui a, tihchhiat tum leh tihlum tum tu te lakah kan venhim a ngai a ni. Thutak inkawngah hrengin dikna chu awm phawh ah harh u. Remna chanchin tha puang tura inpeih rengna chu pheikhawkah bun ula. Rinna hi phawah hmang rawh u, chhandamna chu lukhumah hmang ula, thlarau khandaih Pathian thu chu pai rawh u. Kha kan inralthuamna tur chu a ni ta a ni. Chuvangin, tun atang hian kan inkhawm ban mai atang hian tu ralthuam chu kan mamawh leh nghal dawn a ni. Thlemna te hi a lian apiang hi hneh awl a, a te a tet poh leh hneh hi har mai ni. Tualthat suh tih te chu zawm a har hlei nem. Iksik suh, awt suh tih te, chapo suh tih te. Heng hi zawm a har em em a ni. Pu Lalchungnua hnehna nun a rawn tih lai khan Champhaiah hnehna nun intinei nasa pawlah khan kan tang ve a. Vengthlang biakinah khian zawhna hun an hawng a, pa pakhat a lo ding a, Hei lei let nei ka nia, Ka lo lu a mi hian tui hi a lo hian la lut vek zel a kum tin hianin ka nghei chiah mai a, ka han sah then ve thin a, kumin hian a ti leh ngei mai dawn a, ka awm mai mai tawh dawn em ni a ti a ni. Ka tuar tawp mai dawn em ni a ti a. A chhanna kha chu a ni thum vel a lovah va pui la va thawk la a ti tawh miah lo ang tih kha a nia. Nena nun kan han tih te hi neih han tum tak tak ilangin sual lian hi chu kan hriat thla kan hriat thla a, a te nau te sep te te hneh har zet zet hi a lo lang sar tual tual a, Kristian nun a than len tum tak tak chuan chutiang chu a ni. Chuvang chuan sual langsar lakah Lal Isua kan hum phawt ang. Kan hneh dan ang zelin Pathianin min pui ang. Kan duhthlanna leh kan zalenna dik taka kan hman a, Pathian hnenah tanpuina kan dil chuan ani chu tanpui vartu hnai reng a ni. Thlemna tawktu ten dik chiah chuan tanpuina pawh kan dil duh lo alawm. Thlemna tluk te kha kan chak zawk tlat alawm. Keimahni thu hian a ni chhiatna khurah hian kan luh thin ni. Chuvangin kawng dika kal tum tak tak te tan chuan engmah hi harsatna a awm lo. Lo awm deuh dawn mahse thlemna ruala tlan chhiatna min siamsak zeltu Thlarau Thianghlim kha awm a. Min pui rawh Lalpa kan tih phawt chuan min pui turin a awm reng a ni. Hei hmachhawp te chu ka la nei a mahse hei ka luh vak rau rau chuan a rei lutuk dawnin ka hria a, kan duh tawk mai ang a. Kha thuchah kha hriat reng tum ilangin kan chenpui, kan hmuh phakpui te mi zawng zawng hnenah Lal Isua neitu kan nih leh nauawmtu tha. kan nihna kan lantir zel a ngai a. Chumi atan chuan pawimawh ber chu do zawh loh thlemna kan tawk ngai lo. Duhthlanna min pe, zalenna min pe, kan tanpuina lam lam kha a chak thin. Tanpui kan ngaihna hunah chuan Thlarau Thianghlim chuan min pui vat thin a, tih erawh chu min ti lui lo. Kan duhthlanna a nghak thin a ni tih hria ila. Puih kan ngaih hun apianga Thlarau Thianghlim ralthuam, Pathian ralthuam famkim kan hman theihna turin Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.